ngai thatu zong zong te chibai le vek ole tun chuma po hian case ngei nom le danglam tak kan ngai thlau le dona abula changa atop thlengin mi lo ngai thlak sak le theu donia September ni sari kumsang ni ani a gaudua kumsomli pangami Tianmen Township Hubei Province cheng chu achung ten non nom zok an man theina turatan an kho chu chosanin na thokpol chuan a inbo seimeka anupui kumsom thum paruk mi meilani le an fapa kumsom pakhat mi zawo mingchu na te chu an nu fa chawa na thoktura munla zoka kalsan chu shehle ma sila an chung ko khusak harsat ima wang chuan shepo soile thilabian na amu na munlam chu apan mai anga ya hetia anupui le afapa kumsom pakhat mi an ma ni chawa kalsan harsa atina chan im pakhat po hi anupui wang hini in anupui hi anvenga na chuan me chemil thatak le dom tak ani awangin mi patam tak chuan pasal fanau anei to ani ti hret ma se ngai zon tum hian na satakin an hel thina eng thil sang sang te awang hian anupui le afapa au mo san hlan chuan anupui hian alo ui re san pal hlawang ti chu a hlawin an chung kwa chu an kelar chu a hlawang ani bera amero chu kar khatbel anupui le afapa te chu ombo san tangi nge in tuang takin thil engkim chu a thleng ta zela ahun ol ne piangin anupui le afapa te chu ba bize in mun hla omma se chung ko pa ani na chu atlin hle maya chutiang chuan afapa le anupui tan chuan a theina tha le zong chu a seng ani ber nakina chung ko khosak olsam ve tak ani thebe se na nen ha po soilo chuan a hna chuan a rel ro chu a pi hle boka chu mai ba ka godu a chuan swang to na lian tak nein an kho a sum don hong thei tur khopa poisa a khol nga nuwa anupui le afapa ti nena sum don na lian tak honga om ho le nge chu atin zon ber ni in rim takin a hna chu a thok ta thin ani ye chuan September ni som pangaron in her chakin godu opoin hemini hian a hnangai chu thokle in a boile to hle maya chuti lai chuan a phone a chuan a fapa te na tanga message tongin chuta chuan a fapa chuan a zirna chu bansan adu thole abula na thoa sumtam tak tho chopui adu ve zok dan te chu aron soita a chu thil mo che chuan godu ngai chu a thata tlat lo mai engwanga a fapa zerna gai pui mo tak mai na a zerna bansana narawrum zok tho du nge ani ti chu aril ru chuan in zot mal mul ngala a chan tur om ang a chui thiam ler se lo chu mai ba ka a fapa mi zia te chu a han ngai to le chuan a thil zianen chuan in mi lo ati ema in zawo ming chu na hi nau pangoi choi tak mai ni in a zer lai po angai sakle maya ma se thian siam konga har sana atok na sa hle thung gaudu te chu kwa hian ani lama phone hi an nei vela awangin gaudu chuan chu message a mu vele chuan an fa pachan chin zo chang tur hian an thanam te kal tlang chuan anupui chu biak po tumina beita a ti chuan an thanam te chu arang thei ang bera ve beta ngarin anupui a biak du tho chu awa shel ta wata ma se an thanam te chuan meilani chu zinga na thok tura a chwa thole ala hola utho te lo sayin a ho vele betura an nau shil tur tho an lo sai no chuan anin biak na chu an ti toble taringota gaudu hi chungko ngai sak tak mai ani awang hian ama siston chon ariru chu atinuam lo tak zet ani ber afapa in ngai dan danglam tak ani na chan chu kan seita kang khan a hrethiam lo hle maya hemini hian gaudu hian atna po ariru po chu pe tha thei meu lovin in lama anupui le afapa omdan chak chuan a phi boina sa hle maya hetianga reilote chau achung ko hlata a omnuwa boina alo thleng chu a hrethiam lo tak zet ani ti chuan chhun chon ei lai chuan gaudu chuan a fapa chu biak po tumin a bele a ma se heta po hian a bipop thei mai se lo amoi ro chu a phone call laia anupui na thopui number om chu hre chuak thutin anupui chanchin hre tur chuan a thopui number a save mang khan a call leta a ma se be se lo tak mai en chumini chuan maile ne chuan na a kal lo tho chana gaudu chuan adong tatlat mai chuta che chuan gaudu ngai thatlo na chu a zol ta hle maya ma se anu loka anupui thopui ni na tang chuan kol dong le in maile ni chuan a mania chol adil thole a chan po la anlak na muna na a tho don wang ni na soya ti chuan ni lenga a chung ko awanga ril nom lo taka hun mang gaudu chu arilu aboyin angaina a shelo hle maya chumi no chuan a fapa chu bele in
mingzu na chuan anu chu zinga ma taka na thok tura a chwa to thu chu apa hne na chuan aron soile ta a chu mai ba ka hetia anin biak lai vel hian zandariat lai ri to in meilani chu kho thim rak thlenga in ala holo ani ti a hriat nu phei chuan gaudu chuan a fapa chu a ngei to ta hle maya chumi wang chuan a thiante motorcycle chu ho ngalin an kholam chu arang theyang berin apan takngal ani kalkong akalai chuan gaudu chuan ngei to na tap tak sengin na thok tura anu puile afapa akal sandon khan anu pui meilani chuan a pasal laka arin omdon ani ti chel turatan a mobile phone kha a ken tir ngei kha ni a hei wang hian gaudu chuan a ma sung khan anu puile afapa te chu a biak po thei pha alo ni chutiang chuan gaudu chuan kong tuan chuan anu pui chu na sataka ngai tu en angai chu a thalo hle maya chutianga chin hriat lawa awm ring dana chuan anu puila thalai tak nen hian kumsom lain an lo in thlau bok nen gaudu chu mi padang sanin anu pui chuan awi re san ta mai anga chuan angai de urum ruma ni chuan motorcycle mang chuan dam taka anin chu thlengin anin chunga chuan anu pui bungrua le thil dang ala om le om lo chu ai ma sabera ma se wani thlak tak mai in meileni thomno mai ba ka apungrua te chu in chunga chuan kim taka alo om ba ka uire tura arin na po chu gaudu chuan adik lo ni ti chu a hrengal tawata chutiang thil hmota ka chuan an in a thlen nuwa po hian ha chawl hman lovin anu pui zon na chu a thok ta ngal chal chara chutiang chuan anu pui chu a thei ang anga zong zelin an thanam khowenga cheng te hne na chuan anu pui an hmu le hmu lo te chu a zo kwal ba ka be se na sang tak po aneya amai ro chu chuta gaudu na a hria chha tak chu anu pui meilani kha jingdar sari vela kor ching ta khachunga man mo taka in a chwa san lai mutu an lo om ani oma he thila hriat nu hian gaudu ngai thatlo na chu ti zol ta sovin anu pui om dan chu mak ati chho ta hle maya chumi wang chuan gaudu chuan anu pui a lo rin to sa dan chu sok nge zol sovin anu pui chuan ama le a fapa aya mi padang zok chu thlangin a thlan thar nen chuan an tlan bo ta anga chuan angai le ta a ni danga chuan an fapa mingzunan zirna ron bel tura an ina chaw san hnuwa anu chuan ati dan pa ngai ang bokin zing taka na thok tura an in chu chaw sanin tlailama ina hole mai thina chumini po chuan anu chu alo ho ve le mai ringin ngai zonga nei om a hriat lo thu chu a soi ve boka chutian chuan chung ko hlim tak an ni theina na a chung ko ta na mundanga na thoka a om na chu chatuana an chung ko then sang tu mai anga chuan gaudu chuan angai me ta bok ani te chuan gaudu chuan an leina hnai te chu phone a bekolin anu pui an mole hmu lo thu te a zo ba ka anu pui chin chang te chu a hria tir da boka ma se tu te ma chuan chumini chuan meilani an hmu lo thu chu an lo soi zel mai si amai ro chawani thlak takin chumini ya meilani hmutu anga in soi chu lo om hlovin chuta an soi dan chuan meilani chu jingdar sari vela la an lak na hmuna na tho puina na shom tak tur kor ching tak hachunga mu an lo om hlo maya ti chuan chu thu an shat nu chuan zandar somvel ri to ma se gaudu le mi chen khate chuan meilani mu ani na nun ber na hmun lalak na hmun an tia chuan bakal tawatin meilani chu an wa zonga ta chuan meilani cycle chu mu ni in meilani po chu chumi bul hnai vel thawa chuan a om reng chuan an phek zon tawak baka amai ro chu meilani sol nu re reng mu tur chu alo om se lo nim pik tak tak kar te chu da ve bok ma se be sei om eng ma chu an hmu lo ta ko wangin gaudu chuan anu pui chung chang chu thu nei tu te hriat tir mai tha a hriat nuwa police ne na chuan an va report le ta ani ti chuan atu khwa alo wara police te po chuan an na thok turin meilani hmu ani na nun ber na hmun chu an ron thleng ve le a ma se police te po chuan engma meilani sol nu tur om ang chu an hmu thei mai bik se lo hemi ni wang hian meilani chu mi padang umin atlan bo nge ni anga achunga chuan be se lo thil rap thlak tak a thleng zo kang ti chu police le midam tak ril ruwa zon om chu ani le ta a amai ro chu police chuan be dong lova la zong chun som rengin an ui sathiam rol te nen chuan lalak na hmun chu an in fia le ta a heta hian thei top chwa bein thil thar mu chwa chu anin be se bia wa ma se eng mak mu chwa an nei thei mai lo ya chuan police chuan meilani chu an zon lo na hmun zo ka chuan a om ni anga yin achunga poi khoina thleng po ni se helai bulvela hian in som po tling lo awm wang hian
tu ma in achunga thil thleng an hria chu an ring lova ma se melani zonna chu an beidun san du chong ho lo mai ti chuan melani bona chuan thil pahnih che om thein chu chu mi padang awmani lo chuan achunga rin phak pi alam a thleng thei ani ti chu ni a melani mi mal nun hi hria tumin melani mi hriat ang song song chu thunei tu te chuan zo na po an zo zela chuta an seidan chuan melani chu mi chepil thatak ngai zong tu po nga tak ani thole ama hotu achunga thil chalo ti theitur khopa milma ani om an hriat lo thu chu an no sei ta hloma chu mai ba ka melani chuan achung kwa chu amangain a pasalin an chung kata na rim taka an tho te po chu a hriat thiam pui mai pialama a pasal chu a phak ang to ka lo pui ve chu atum thini nan soya in a chen thatak soidan chuan a pasal chu amangain mi ten a pasal hne na achung chang an soidana a mel thadawanga uire san thei mai din huna ding anga an po dan song song tele a pasal po in chu tiang a thlena hlawa wanga khodanga na tho san a hre zia te po chu a hrebek ni na soya ma se melani chu mi tirin dan ang chu alo ni ho lo a pasal le a fapatan chuan a in pumpekin midang zong song aya a thlan go du chu a hlimpui mai pialama a pasal tan chuan no puirin om tak ani in a soita bok ani ye chuan police chu melani na tho na thin hotel ate chuan a chin zo tor chuan an vakal li a chuta hotel nei tu po chuan melani chu mi chefel tak an mani dor tu te biang biak thiam tak ani thu te lo soin a tho pui te nen po a soikaya voi khat ma alo om lo thu te alo soya chu mai ba ka mi padangin melani chu chhai tum ve na sapya ma se melani chuan pasal fanau ani to thu te lo shil chenin mi patam tak a nar to dan te chu hotel noi tu te chuan thunei tu te chu alo shil ta boka chutiang alo ni le zel tak se a chuan police tan po melani bona chuan 100 hlel tur chu aum lo mai ni lovin na chuina po chu hau tak an ti ta hle maya in ni engemaw zat melani chu zong to ma se eng tho thar ma thunei tu te chuan melani ngai sak tu te hne na po chuan soitur chu an la nei thei mai lova amai ro chu police chuan melani bo zon na huang chu zobil so savin othler tin te chu an dap chuak le beka ma se melani mu ani nun berna khan anril ru ala bet viau ri thung lala khom na mun te chu en chuak le bekin luite sakna dil te chen chuan mai om ya lo tur hian uluk takin an en chuak le beka chutianga theitop chwa melani an zon nu chuan police chuan thilung chia thlak tak mai chu an muta ani lala khom na muna nim pithum bel sangkara chuan me che pakhat sarwak vek om chu an muta hlul maya chu chu hunrei tak an lo zon to gaudu nu pui du tak melani nge kha alo ni reng mai hetia anu pui thi thu gaudu na shet nu hian mi pa an ina po chu hri chang to lovin na sa tak hian a chap ta hom homa rong taka anu pui changa che du tur omang mi chu amangi chuan ma chon hialte du khopin a thin nung chu an tak zata tin melani ruang an hmona hmuna hian melani chu tha ni thein alang lova a chan chu ruang an hmona bolvela hian nim chia emo po mo tur chu am lo wang lo ni ti chuan autopsy atanga alan danin melani taksa chu a chena sa hle ani ti le alu chuan hliam lian tak mai mu ani a heta hian mun ni la ya alu chu thuk taka popin melani thanan hian tol thatto hian chem amang nge nia hriat ani ta boka in September ni sari zingdar sari le achani vel bora khan melani chu athi anga chhut ni in heta thilung chia thlak tak mai chu he tol thatto hian melani hi mi bat me chiatna ten om takin aman pui ti chu ni a heba ka hian melani kothlia matanga alandanin melani chon ama tha toma beitu hi asahim na ata na satakin abelet ve ani ti chu a hre thei ta bok ani amai ro chu melani tha ani na chem hi police chon na satakin zongma se an mu mai lo ba ka ama tha tu to romang po hi tu ma rin hlel chu an la nei theilawa he thil thleng hian khotlang po chu atiral ji in melani tha tu to romang chu mi poite chon anin rin siak ta loi loi maya heti lai me khian police po chuan an na chu la thok ve ringin a thei ang angin no chuina po chu an na kalpui ringa ti chuan hetia uluk le zo zo ka nu chuina an kalpui nu hian melani mutu anga in soimi pakhat tu je thu sei chu police chuan ri hlel om riaw hria in ama in thlak na po chu arukin an kalpui le ta a
hepa hi an chui zel na atanga alandanin zinga ma taka sanga cho apek nuwa dariat vela ho in heta hian mailani a hmu thu kha a soi kha ni a te chon chumi nuwa restaurant a thil ei tura akal thu hi soile in hemi pa hian mailani cho a hmu ni na soya heiba ka hian ingi inti pakhat chuan mailani chu a hmu thu hi soi vele in chumi rwal deuh tho chuan tuji po chu a hmu thu le a hmela chi aina a hmu tel thu chu a soi le thlat maya chu mailani lo puyanga inti kum somriat pangami po in lala khom na hmuna tuji a chu jingdar sari bor vela a hmu thu soin me chimang ang tan puina nge na au thom po chu a hriat ngei thu kha a soya ma se abeng chari anga nga in angai sak zui lem lo alo ni ye chon mailini thina chon police chon mi pathum tujia puyanga le ingi te chu rin hlela an nei ta a puyanga chon mailini chu a tharing lo hle ma se khami zinga khan mailini mutu ani ve thaw wangin rin hlel zinga chon atel lo thei talawa ye chon police chon tujia chon thudik a soilo chu chui zui le in restaurant akal na nia a soipul vela cctv te chu an indik veka ma se ama om ang reng chu an hmai se lo in akal na restaurant nia a soya khan restaurant nei tu te chuan chumini chuan an dora tujia an hmu lo thu an no soi ve ta ka chuan mailin thatu a chuan tujia chu rin hlel lo thei ani talawa te chuan police chuan tujia chu tek sang sanga thu zo thia ngalin darkar thum chuang thu an zo fia hnuwa po chuan police ma chuan tujia chuan do chu ala soi char chara ma se atopa chuan mailini thatu ani thu chu ain pawng ta nge ani tujia hi kum som thumi ni in an thona atanga an bana wangin achungti bula hian holi a an venga mi te chuan milak tlak lo tak le mi that chetak ang maya chuan ngain abula uma piang te atang chuan hmu sitna a hlo na sa hle maya ti chuan september ni sari zinga tho chu tukvera dak wangin tukvera tanga lang theya mailanin la ala khom lai a han hmu chuan itna mak tak mai ane ta a chu mai ba ka mi zong ina an hmu sitna te chu hre chhuakin mailini laka chuan phubalak chakna ani ta tlat maya in hnoi lama chuan chukin chem alak nuwa hnunglama tangin mailini chu awa pan pheita a ti chuan mailini chunga chuan ten om taka che in rel ru fim tak po pu theilavin mailini chu a thata ni in tu je chuan a seita ani hetia ati turang ati zo vek nu hian a che dan chu a thalawani ti sia in chir hle ma se engma a sem tha thei to silo awangin a so hnu te chu a thian fai veka heiba ka hian mailani a thana chemtele a korte po chu munrem changla ya aphum takngal aloni hetianga police ma a ain pot nu hian police chuan a thil phum na mun chu wapanin chung a man rahman tele a korte chu evidence atan an vala takngal veka te chuan hemi hnu hlok hian ko ta tel nei pui ngal ni en tu chia chu poi sei lo rong taka a tha wangin ko chuan thiturin a chung thu a rial sakta ani ole khati chung kha ton chuma kan case nge thla khau the chu alo ni leta a idna awanga poi sei lo ten an torna rap thlak tak chan chin hian kan bul hnai mi telaka po in veng renga kan om a tol sia atilang chiang hle o me